Mít tùy phở lệ chín và lăng tua na ilim ni charin ka changa ve ve to ngai don lo ti ka shat non lệ chín na hian min liam non fovin ka mít tùy a phar tir lệ chín nang zungin sha jang du to lo ma la ke chuan kha zan kha ka ngil le to ngai don si lo lim taka ilen tur du sak le uit chunga thaliam tu che thin lung nge hian a tha thei tak tak si lo che siam tu na tuan he ka sha ting na lu bu te he pe a le da ya ke sum turin zal ani ve ma la uzum ka mangai ring to don si che